Taksa soizoi hi chernan le taksa siam remati moinan chaupawimawh lova kan nitin nunna Hriselna na pawimawh hle ni. US Department of Human and Health Services chuan Physical Activity Guidelines for Americans a siamah chuan Hriselna atana insawizawi hun chung hi puitling tan kar khada dakar hnih le chanve tanga dakar ngain kar hi halu tuklawa insawizawi nan tawk atia ha taka lak chuan dakar khat le min som panga tanga dakar hnih le chanve hi taksa ngai tawk ati ni kar khada halu tuklawa lak chuan dakar khat zelin ninga hi tawk atia Atawk lak chuan nithum emaw hi taksain na ngaihpawimawh le Hriselna atana tha tawk a bituk ani gym kal chaw ni lova mahni in lamah te le pawn lam hmun hranah te pawh theih veka exercise hin zau tak a huam a heng tui chen cycling tlan lam te gym chhunga ritlak te le dang te huam a Hriselna atan chuan khawi hmunah pawh laila mahni taksa ngaihpawimawh a lak chuan a tha veka mahse muscle gain nan chuan gym a tha ber thung insawizawi hi taksa tana Hrisela min ti har wanga riru Hrisel min putir tu nia nuna ti hlim phah ni chuap le lunga ti chak baka thisen zam kala pui tha ru chuk to na le khonga ti tlema ti hrawla ti chak baka taksa rilu tuk tur avenga tor chelna thlen bawk ani taksa mungal taka sawizawi hian natna benvon ti reh theia muda ti that baka vunina ngaia vun Hriselna na pawimawh ani insawizawi hian taksa ti chaka natna le Hrisel lo na hrang min pumpelh tir tu ni thei ni research an hmuh chuah chuan mumal tak le taksa ngaihpawimawh chaw insawizawi hrin te hian heng natna lian thama kan ngaih lunglam natna stroke zunthlum le cancer nei theihna chance hin mahnia za som ngaina tla hniam theia 30% in kum naupang taka thihna chance a ti hniam thei ni an ti ni awmzia chu thataka kan insawizawi hrin hian kan hriat lo lain kan taksa hian a lo that pui em a taksa ti chaka natna hrik do tun chaka chu mai baka rilru ti zang khaya rilru lam har satna hrang stress depression anxiety nei theihna ti hniam a mahni in rin tawkna pek awangin taksa in hmasawn na tam tak a lo nei a chu chuan mihring nun ti hmasawnin mi Hrisela a siam wang ani Dr. Hriselna lama parawng mi te fui thin tu chuan taksa soizoi hi damdawi mum ni se damdawi siam chua tawh zinga tha ber le man ber aniang a lo ti hian ani exer lak lai hian hun ngaihpawimawh tur nia ti reilam le chawlh hun ngaihpawimawh tur ni Reitak tia ha hnuwa chawlh chaw lo tur nia entir nan exercise pakhat ti zuah second somthum atanga minute khat chawlh nei te amar chu chawlh reilu tuk tur ni chuang lo bawk position hi ngaihpawimawh tur nia ti dan tur dik taka ti zel tur ni position an dik lo chuan nerve in a tuara nerve thalo le thana nei thei bawk ani insawizawi thatna le Hriselna kan soya taksaina mamawh kan tih lai hian a lutuk a lak ero awma taksaina mamawh baka tih chiam ero chuan lung natna te stroke te thlen theia taksain kawng hrang a tor phah thei zawk ani reilu tuk le taksa zawh lo khop a lak lo tur nia a tir lama kan soi hun kha ngaihpawimawh tha hle